Cross thu cho lo hi chu. A hriatna te hmangin damna ka lo zawng a. A theihna te hmangin a rawng ka lo bawl a. Mahse ka hmu. Ka dam chu Lalpa Cross thu chauh hi. Ka dam chu Lalpa Cross thu chauh hi a ni. Amen. Ka puang zel dawn, ka puang zel dawn. Amen. Hian kan ding reng. Tawngtaina rilru a tawngtaina nei reng chungin ka hausakna Lalpa tih hla kan lo ngaithla kan lo zawm tel reng bawk anga rilru a tawngtaina nei rengin khawvel a hausakna dang kan nei tawh lo Krista kan hausakna a ni. Lo hring a ko che nei chuan lo ding chhuakin stage lam pawh pan mai rawh. I pan thei lo nih pawhin i din hunah i thut hunah pawh lo ding chhuak mai ang che. Amen. Lalpan a tah mai che. Amen. Hallelujah. Tuan hun in nuam le ropui chu ka tana what say Hallelujah. Lo sa mo Pathian choi mo ang choi mo ta ka ta Pathian ni Au sak na nei tu lal pa Salam thei thei la ma hu Amen. Hallelujah. Amen. Tumai sum lo in Pathian nen a lawm thu sawiin kan zavaiin tawngtai rual na i lo nei ang u. Pathian nen i lo tawngtai rual ang u. Hallelujah, hallelujah, Lalpa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ropui na chawi mawi na thil thaw thein in khum tirin um sin la chu cross thisen zaran tlan sa hai ko me hin. Amen. Mani hlawng na ding hai kom mak sana mani in hoi ti na ding hai kom mak sana chan a tul khuma chan ngama hnungai zui the na dingin pa le nau pa le thlarau thianghlim pawl na le kei thui na dit um takel chin tu ta le chatun chene ne renga chu a tharin hung tung pe ro se. Amen. Rawngbawltute lama hriattirna kan dawn angin nge chibaitute khan upa ten an chibai ang ang khan thing na lutuk lo ila. Ani pawh hi a ban a na ve tawh hei chibai a dawng hnem lutuk a Pathian khawngaihna zarah dim taka chibai thiam takin i chibai ang u. Hian kan VCP leh kan yma hruaitu te khan kan rawngbawltu te lo kalpui tawh se chhang kan yma hruaitu te kha lo Zohmun lam panin kan kal mek a lungsum khua kan lut mek a ni tunah hian. Zing dar kua leh minute 45 a ni a lungsum khua kan lut mek a ni. Lungsum khuaah hianin hun reilo te chawlhna hun kan hmang zawk dawn a ni. Hei Mizoram for Christ Crusade hmangin lo kal a, kan lo hriat danah chuan New Life Ministry tih ang khan kan lo ruahman a. Pek hlanna Chairman in a nei anga tichuan introduction kha kan beisei bawk si a, nula Lalrutmawi a hla sak tur te pawh kha thlan a awm nual a, tin thlan chawp tur te pawh ni deuh nual bawk a. Short speech leh parthi hlanna Lalrunmawi team atangin hei lungsum khuaah hian Lalrunmawi team a lo ding reng mai a, mipui pawhin la hre vek lo mai thei a, zan thum ten lo muhil thei tawh lo a ni tih te report kan dawng a, nizanah pawh kawt lai dungah khawvawt hnuaiah an vak an vak mai a, chanchin hriat tumin chutiang chu kan dinhmun a ni. Kan ti a, Pathian chakna anmahniah a awm a ni tih hriain Keini helai mipuite pawhin thlahlel em emin leh an hmel te pawh hmu duhin kan lo thlir ve a ni a. Chuvangin an hnenah tih thei ropui tak kan nei lo. Amaherawh chu a hming lekin mipuiten a hmel te kan hmu a, chibai te kan buk dawn chuan an rawngbawlna tan thil te tham te kan theih ang tawk hlan te kan duh a, chu chu tunah a hmasain nula Lalrunmawiin rawn dawng phawt mai sela a tha mai awm e. Tichuan hei introduction te kan la ngaithla dawn a, kan ngaihthlak hmain kei pawh hianin han lam dan tur pawh ka thiam vak hlawm lo tlat. A hmasain helai hmunah lungsum hmunah he zat mai hi Mizo for Christ Crusade team lawm turin an lo kal khawm a, chu chu Pathian hmingin lawm tur kan sawi hmasa duh a ni. Mizoramah hei Manipur lam atanga rawngbawltu te an lo kal theih nan hian Mizoram for Christ Crusade tih ka din a ni a. Tah chuan a hmingin hruaitu te kan inbuah ve hlawm a. Vawiinah hianin OB, Office Bearer atangin pahnih chiah kan lo kal thei a. Chu chu introduction kan ti hmasa ang a. Khawngaih in Pu Ar Tawngliana. Lo ding sela. Ani hi Mizo for Christ Crusade a Secretary a ni. Tin, kei hi Lallianhmuaka ka nia, Assistant Secretary ka ni bawk a ni. Tin, Manipur lam atanga kan rawngbawltu lo kal te hi nge Chairman sawi ang khanin a hre lo te pawh kan awm thei a, a then hi chuan kan hre tawh viau ang a, thuma nei duah loin kan ti nghal mai ang a, a hmasa berin Rev. HP Runranthang lo ding sela. Ani hi ICI Kohhrana Ordained Pastor Minister niin Youth Coordinator a ni bawk a, tin amah hi Pathianin hmang em em a, hla te pawh hi Pathianin engmaw zat a pe a, a lar zual te chu hei ka hausakna Lalpa tih te, Jerusalem thar tih te ho hi a ni a. Tih chin kha ni mai sela, a dawtah Pu Buangliankung ani hi helai velah chuan a mikhual lo hle in ka ring a, in nui danah khan in hrelawm viau in ka ring a, han introduce viau pawh ngaiin ka ring lo a, Pathian atanga hla tam tak. Chairman lama tangkat pe ve thung anga bialtu mla Pu Lalduhawma Hei hian a rawn tawi awm in rinawm takin bial khan pah pawh a ni ang a, lo kal a, an ding sel a, mitinin kan hmuh theih nan. Le, kan kim turah ngai ta ila, kha hlasak kha. Nula rut mawi Zangkima CD a kan en thin ka hausakna thaw CD theihna saka a tah leh tap zawih zawih mai mite kan ni a, hei Lungsum mipuiin Lalrut mawi hi thasa thiam ang ti vek a an ngaisang vek na chungin helaia zirna uai Lairil a fan ho hun a, hei hi kan la in phur ding leh a, chu chuan hei kan pu pu deuh a tukin ka han bia engkim mai bia kan huam a, a ropui ka te ka lawm a, a chungah lawmthu ka sawi bawk a, party te khan awh tir ang a, kha te pawh kha hei thla tu kha kan sawi tawh khan rawn tling deuh ve tawh nghal a, kan dam takin la tel lo va, nichinah ding tawh a, kha kha. Helaia CD ni zan lawka kan en kang zang kang zam reuh a khin ka hang ve ang beihawng rawh ka hang rawh a a ki sawr pahnih ka hang rawh a ka phur a helai ka tuna min lo hmu ka mami sawlawm deuh te a tap a kha hei hi khawi khawnge lawm bo ni kha ka ni kha a a ropui chuvangin hei kan team hi kan mak tek deuh a helaiah hian sang ding lawk teh se. Hei hi a khawsik char char lai pawha nula la run mawi hmasak a hriat tawh chuan a dam zat nghal. Tin, a dang te pawh hian kan khawilah hian sipai lova a hmel hmu lova khi kan hlau a, Lalpan rem a ruat hi Pathianin Pathian hnenah lawmthuam rawh se. Chuvangin tunah hian Lalruat mawi thlalak hi kan thih hunah kan kuang an dah chuan kan tha a muang. Kei kei ngawt phei kei phei hi chu ka thih hunah ka kuangah Lalruat mawi tlan ding ziah khawp chu ni. Chuvangin helaiah hian kan duh dan chuan rawmawl kan ak vek a, vawi sarih theuh kan su a. Chu chu Lalruat mawiin bai tia han hrui la phul mawngah dai la kan duh. Mahse kan duh zawng zawng chu tih theih lo ve. Chuvangin chu chu thu hma tawi te in lo hrethiam se eh kan duh a. A rawngbâwl hi amah Krista hmel kan pu. Amah awm kan duh, amah pawh a tha, amah awm a tha em em a. Chuvangin a buh kan chhek thing ta kan ha lutuk. Chu lai chuan kan ha lai takin Ka hausakna khaw thil tih theihna an sa te chu kan hahdam vek mai. A ropui Pathianin a hmang a, a rawngbâwl hi Pathianin malsawm zel rawh se. Le tawng rawh se. Reverend Runremthang. Pathumna Bunglin Ku. Panga. Mihring hmuah engmah a ni lo e, mihring hmuah a zahpui awm e, a nuihzat phak pawh niang a tlem a, mi pariatin tlem tlemin kan han ti khen ti nek nek a, cheng 315 ve chu kan tin a. Chuta ka sawi duh pakhat a tawp nan Lal Isuan khawvela a len lai a, Lal Isua hmaa thawhlawm rawn dah ah khan hmeithai tangka te re a kha a kha mi ang kha ni e, hei hi khawngaihin Lalrunmawiin rawn rawn rawh se. Le thlalak kha. Le khawngaihin. Iah hian ka ding ang tih ka inring pha lo a, helaiah hian min ngainatu hla zat hian awm ang tih pawh ka ring pha ngai lo a, amaherawh chu vawiinah helai hmunah Pathian in min hruai a. Hallelujah. Engmah ni lo. Hallelujah. Min ngainatu hmel ka hmuh hi ropui leh lawm awm ka tia Lalpa chu fakin awm sela. Vawiinah hian ka nihna ka en a, engmah ka ni lo a, amaherawh chu ang zawng hi Lalpa chu fakin awm leh sela. Helai hmunah ka zai te min lo ngaihhlut a, min lo ngainat hi ropui leh lawmawm ka ti a, Pathian hmingin lungsum khaw mipui te hnenah lawmthu ka sawi a, chuan helaiah min lo tawngtai pui reng a ni tih kan hria a, chuan team te hnenah pawh lawmthu Pathian hmingin ka sawi a, kan rawngbawlna hma lamah pawh min lo tawngtai pui zel turin Pathian hmingin ka sawm duh bawk cheu a ni. Ka lawm ka lawm ve a ni, vawiinah hian Pathian ropui ber rawh se. Zavaiin kan Lalpa Isua hmingin chibai. Tunah hian lungsum ah hun tlem kan hman zawh tawh hnuin chibai an buk mek a ni inthlahna chibai leh inlawmna chibai an inbuk mek a ni. Chibai buk to bol oi lo ni sela aw a buk to te chu inthiam pawhin chibai buk theuh kum tur naupang te pawh kha a hmatiamin fel takin Lungsum khua mipui te chibai ngei tumin thui tak intlarin tunah hianin an awm a ni. New ber vek tunah hian kan lut mek a lungsumah hun rei lo te tawngtaina hun kan hman zawh tawh hnuin tunah hian new ber vek kan lut mek a ni. Tunah hian new ber vekah kan awm mek a helai hmunah hian khawtlang mipui thahnem takin an lo hmuak mek zel bawk a ni. Hello, hello, hello. Aw. Mipui te, chibai kan duh theuh mai rawn chu chibai na. Rawn hruai thlengtu Pathian hnenah hmasain lawmthu kan sawi ni sela. Hetiang hi kan program kal dan tur tlangpui a ni. Hun rei an chawl thei dawn lo a. Hei tunah hian ani kan nghah zai a aw kan ngaihthlak chak em em nula la rut mawi pawh zaina hun an nei thei lo mai thei a mai rawh. Hei Hunse tih sakna Pathian darin vawi chhun hun lo hun takel hun tha Lalpan meng rut pekah hi ei beisei em em. Pastor Run Remthar a rawi an hung tung a, taka chun a hmasa takin Psalm number 46 na Pathian chu inhumhimna leh eihratna lungin zinglai mit a thangpui var hnai ding a ni. Pathian inhumhimna leh eihratna a ni le. Vawisun nihin Lalpa'n hriselna hrahai mi pek a, a mi humhim a, vawisun nihin ei rengin mipui hai hi Pastor Runremthanga rawi hai leh ei hotu dang dang hai leh hlim leh lawm takin intawk thei a hun tha an lo buatsaih lehin ei lawm a, a hmasan Pathian kum a lawm thum rawh se. Khawvel thihtheihna leh boruak fanu tam tak karah mi fel lo hai tlinna nei lo hai lui chhina nangmah mi keihruai khawvar mawi takel puiin kan beisei leh kan nghaufa Vawisun nih Lalpa hilaiah Nasa in kan lo thlir a, tumteng thlir kha naupang an awm hmel lo a, vawinia chuan naupang nen kan lo thlir a ni. Tang ang deuh in ni a, in thawm kan ria a, Hmuh awm si lo, vawinia chuan kan inhmu a, Zakaia ka pu, Jeriko khua mi ka ka va ngai em? Engati maw? Nazareth tlangval Jeriko chhun pel tur kha an ambush ia le buai nak mai le. Vawiini hian mi hausa te u. Pu Lalduhawma pa thu hlan turin Aw hei Patrick. Na hi a ropui leh lawmawm kan tia. Mihring keini mimal kan in en chuan hetiang hi dawng ih kan phuh lo niin kan hria a, hetiang dawng tur hian kan in beisei ngai lo a, amah erawh chu kan hausa kan nei avang chauh a ni tih hi ka hria a, ih Pathian kan chawi mawi a, Pathian kan ti ropui niin ka hria a, vawiinah ka zai te min lo ngaihlut a kan rawngbawlna min lo tawngtaipui reng a ni tih kan hria a. Chuvangin in hnenah Pathian hmingin lawmthu ka sawi leh ni se. I chuan kan hma hma lamah rawngbawlna zelah thei tawk a Pathian hmingin mi lo tawngtaipui reng turin ka sawm duh bawk cheu a ni. Vawiinah Independent Church of India, ICI, atangin kan YCO, Youth Coordinator, Rev. HP Runremthang leh kan Music Promoter leh chuan ka nu leh ka pa te ka chhungte dangte nen committee ho nen Helai helai hmuna rawngbâwl thei turin Pathian min hruai hi a ropui leh lawmawm ka ti a. Ih a bikin kan Speaker leh Pu Bunglin Kunga hi Pathian thu leh hla mi kei hruaitu an ni a, vawiinah hian Pathian leh an ni zara an ni zara helai hmunah a ding thei ka ni tih hi ka inhria a chuan ka nu leh ka pa engtik lai pawhin ka rawngbawlna min thlawp reng tu nu leh pa ka nei a, la tle la ah la chak tak nu leh pa la tha lai tak ka nei ka nei a ka rawngbawlna min thlawp thei tu tur Pathianin min pek hi ropui leh lawmawm ka tia. Tawk khawsak khawthlangah Lalpai chanchin thain vakvaipuiin hun hai kan hmang a. Khawsawm sari bawr vel hai lo sir thei te in i chanchin tha. Nangmah zar chauh ah hril suk thei kan um lein kan lawm ah lawm thu kan hril che a ni. Mi hmangaitu Lalpa, lamsuk lamtung ah nangman i mi ṭhawi a, hmelma le hrilhsiatna kar hai khawm i mi hum pei a, kan thlarau i sandamna khel ah nitin kan khawsakna nun hai Lalpa nangman i mi siam thar pek a, kan lawm em em lawm thu kan hril che. Camera khawnge? Camera pai a. Miss Lalrutmawii Mizo Top Singer ka hausakna Lalpa a ni Constructed by VC Sakawrdai Dated ni 16 kha 76 Tih ni, he zun in hi sakawr dai VC ho tena an lo sak sak a ni. Sakawr dai kan lut mek a, sakawr daiah hian Lalrutmawiin Rutmawi market a hawng dawn a ni, Rutmawi market a hawng dawn a ni. Sakawr dai khaw chhungah kan awm mek a ni tunah hian. Tunah hian sakawr dai chawlhna hmun tur kan lut mek a ni. Sakawr dai mipui tam takin an lo hmuak a. Sakawr dai kan thleng ta a tah hian mipui te in sawm a leng a thawmhnaw mai Hei kan program te Lalrualmawiin Pathian hmingin min hawn sak turin kan sawm nghal ang. Kham hilai hmuna fia tak phawt hain Pathian ropuina an hmuh theihna dingin Pathian ropuina dingin ka hawng. Sakawr dai mipui ten ropui takin la lut mai an lo hmuak a ni. Lawm thuam se, vawinia hun serh min hman sak tu turin Upa Pu Lalrammawia. Anga Krista hmel mawi an hmuh zel theihna tur te, Taksa leh thlarau lama chakna thar, har tharna leh kan har tharna kan chan zel theihna turin i rawngbawlna Lalpan i hma hruaiin nangmah Krista hmel lang zel sela, kan Pathian hmangaihna te, ropuina te sawmin awm zel sela, i hmalam leh i hun lo la kal zel turah pawh a rawng i bawlsak kan Lalpa Isua Krista hming ropuina zel ropuina ni zel sela. I hma hruaiin malsawnna dawm bel zel tur chein kan duhsakna zawng zawng kan hlan che a ni. Tangka leh rangka chak leh thil hlueng hma pek tur che kan nei lo. Krista avanga kan hmangaihna che, duhsakna te, kan ngainatna te hriak nei. Hriat reng nan kan phak tawk leh kan tlin tawk a, nangmah hming chawi a, heng bazar te mipui tan a tangkai tur kan lo sak ve hi ropui hle lo mahse rilru taka min pawm sak kan duhin kan ngen che a ni. Nangmah kan hmangaihna che leh kan lainatna che kan sawi rual rual a, kan sawi hmai hauh lo tur kan hriat reng thin. Krista i rawngbawlpui thu leh hla nangmah kai hruai thintu Reverend Runremthanga te, Pu Buangliankunga te pawh kan rilruin kan hre reng a, rawngbawlna ninawm tak leh hlawhtling tak nei zel tur pawhin kan duhsakna kan hlan bawk a. Helai hmuna rawngbawlna neih theih nana ruahmanna siama hmalatu Mizoram For Christ Crusade team te chungah pawh kan lawmthu kan sawi bawk a, nangmah hringtu i nu leh pa, u leh nau leh thian tha, nangmah tawiawmtu zawng zawng pawh kan duhsakna vawinia kan hlan a ni. Kan hmangaihna chein kan hmangaihna che turin kan ngen nawn leh che a ni. Lalpan i hma ruai zel che sela, kan Pathian hi a ropui a ropui ber a nih zel thei nan zai rawngbawlna, A kan duhsakna sang ber kan hlan a che, ka lawm e. Instruction kan hmuh danah chuanin department atangin khawtlang tana mipuina an chhawr tur rotling ni bawk tur VC tena in tih zawh hunah sumin hmuh let ve theihna tur chi ang entir nan Vantlang ek in emaw, tuikhur emaw, tuizem emaw eng pawh siam ula, chumi chu hmang tangkaiin mipui ten khatah khanin entir nan ek in te in siam chuanin pakhat ek manah cheng nga emaw a nih loh leh tuizem stock na reserve thiam te niin Pathian Thlarau Thiangin pawlna te pawh a dawng a, chuvangin keini VC te pawhina kan chawimawi ve hi kan phu a, chuvangin a hmingin helaiah hianin Lalruanmawi Market sa mai ang tiin thutlukna a siam ta a ni. Tah chuanin a market hmingah pawh khanin thui fe chu ngaihtuahna a awm leh a, a hmasa berah chuan Lalruanmawi Road side market i ti mai ang tih te awm a, mahse road side market kha chawte tham e a kan ti leh a, a tawpah lalri kan sa zo thei ta a ni. Kan sanction hmuhna kha sawi nawn leh ka duh a, FPRIA scheme 12 Finance Commission Grant LAD kal tlanga kan hmu a ni. Tin. Awle, tuna kan hmuh mek hi Zohmun khua a ni a, zana Rawngbawlna hmun tur a ni. Zohmun tlang a ni. Khi laia tlang tawp ber kan hmuh khi Manipur ram a ni. Tuna kan hmuh mek hi nula Lalrutmawii chanchin ziaktu kha a ni. Khawi lampang message ngei dawn a, in nui ngai tawh ami? Zohmun kan lut dawn ta a ni ti rawh. Zohmun lam pan panin kal mek a ni. Lai hian tlem te chawlhna hun kan han hmang lawk a ni. Zohmun thlen dawn hmel Zohmun kilometer thum a la ni a ta tang hian chuan heng naupang te hi rut mawi hmuak turin ke in an lo kal vang vang a ni Zohmun atangin Zohmun atangin ke in. Hmuak turin rut mai hmuak turin an lo kal vang vang a ni. Ti hian an thlan khu bar Zo hmun thleng motor ah rawn chuang ve an rawn chuang ve dawn a ni. An van nei kan ti hle a ni keini pawn. Naupang tam tak leh mi tam tak tawn phak loh tunah hian hei he naupang te hian a tawng a ni. Zo hmun kan thleng tep tawh a helaiah hian kan han innghakhawm leh lawk a ni. Helai hi Tinghmun North Tinghmun lampang peng a ni a Tinghmun khaw lampang panna a ni pang hi Zohmun lampang kawng a ni. Zohmun khua kan lut tep tawh a helai hmunah hianin Rutmawi tuikhur an siam a. Kawng leh lawk dawn bawk a ni lut mawi tui khur kawng turin tunah hian kan inpuahchah mek a ni helaiah hianin Zokhum khaw mipui ten duhsak takin an lo hmuak a ni yma tena an buatsaih tui khur an lo sak chu lalrut mawiin a hawng dawn a ni. He lam hi rawn pan zel ul a ni. Nula Lalruatmawi kha hetah a sir berah hian lo thu tur. A nu leh pa in rawn dawt se kan ti deuh a. Aw speaker. Aw. Tihian kan rawngbawltu kan te thei tui an inchhungin kan hun hman dan tur ka han puang ang e. Vawiinah hian Zohmun khuain helaiah nula Lalruatmawi Tuikhur Fun Group ten an lo siam hawnna programme helai hmunah hian hman ni se kan ti a. He kan Kan Speaker leh midangte Kan khawzai mi pakhat pawhin kan rawngbawltute hi Pathian farna hla hmangin lo welcome ve ila tiin kan beisei a, chu chu nula Sila Nunhlui zai turin kan sawm dawn a ni. Local te pawh an tel ve theihna tur a ni a, helai hmun hi Zohmun khua atanga kem khat zet a hla kem khat aia thui hrep a la ni avangin mi kan tam thei vak lo a ni. Kha kha vawiina kan hun awm dan tur a ni a, tunah hian Kan program kan tan chho ang a, hei kan lo beisei em em nula Lalruatmawi leh rawngbawlpui. Mah hming chawi ngei a awm hi Pathian ropui na suk lang na ni sin la ka mum a i tuikhur tam tak si ma lo um ta hlak ang ni lo deuh in tu ta mi hi Jesuh Krista hringna tui chatuna ka ngai lo a ni ti hi a dawn tu tu phat hai in hri hai sin la ka mum a chu chu hrit na ding le Pathian ropui na ding hi hi. Ka hawng a ni. Lalruatmawi Swatar Point, Hat off to Miss Lalruatmawi, who is the Tunah most hian a celebrated tuikhur gospel khawn ami singer tui ever a had in in a ni. India. Oi, the people of Zohmun, do we sing you to praise our Lord with your sweet voice so long as you live. Nula Lalruatmawi tuikhur chawimawi zel turin duhsakna kan hlan mawlh mawlh a che, Fan Group Zohmun. Le i lo thleng u. Tunah hian Reverend Runrem Thang Pathian hnena tawngtaina hun hmang. Tawngtaina ka nei hmain hi ropui deuh ti khawp ela, Pathian rawngbawltu tam tak ei um zin Saw laiin lai sawn ka pu pawh a hmasak lak lo hun ve hle mai. hmeltha leh var tam tak an awm laiin helai Zohmun khu. Fak chi chawi mawi reng lova in lo program in lo siamna hi ropui kei ti khawp ela, chulai chuan lawmthu kei hrilh vak ni siam la, Pathian kawmah tawngtaina han nei tih. Lalpa chu hai che chu chawi mawi dan hi i them em em a, i rim bawk noa, i rinkhawm ni no haikhawm nin la Lalpa, Krista kraws hi thaw the nei rei chauh a, nangmah nasa taka mi chawimawi hlak len kan lawmah lawmthu kan hrilh che a ni. Mizoram for Christ Crusade. Nan lo hlani malsawm thlen turin.